Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Awle, tunah chuan hmangaihna thu ngaihnawm em em, Honeymoon tih thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Albert-a leh Susan-i chu an inneih lawmtu ten hlim taka ruai an ṭheh mup mup lai chuan a ruk tein a ṭhian ṭha ber Lancaster-a leh Albert-a ten an lo awmpui kumkhua tawh. A pianphung han en mai chuan mi ang bang vak lo emaw tih tur Rotlia te nen chuan an lo buatsaih sa diam kar nalh tak maiah chuan lutin an tlan chhuak ru ta zal zal a. Albert-a te pahnih chu a hnung thutnaah chuan inthlahlel takin an inkuah chial reng a, an thiante pahnih chu a hmaah thuin an tawng bawrh bawrh a, hlim tak mai hian an lo nui bawk bawk mai a. Lana chuan a car tuai vir pah leh tawng mawlh mawlh chung chuan a car darthlalang atang chuan Albert-a te nupa inkuah chial leh inthlahlel em em mai chu a hmu ru thei vek a, anni lah chuan engmah an lo ngaihtuah chang ve tawh si lo. A changa Susan-i khup lo lang thin te chu Lana chuan a lo hmu ruin a thianpa chu a awt ru hle mai a. Mahse, ngaihtuahna tha lo tak lut mai dawna a hriat avangin Rota Malpuia chuan a zuk khawih zeuh a, hnunglam chu a han kawh hmuh a. Rotan hnunglam a han en chuan a pute nupa chu maimit chhing chial chung hian an lo infawp a. Lanan a zuk en ve leh chiah lai chuan Susan-i chu a lo meng a. Lanan a awt tih hriat tak maia a lo thlir reng chu a rawn hmu hman a, a hawisan ve ta a ni. Susan-i chuan Albert-a chu fawp ngawih ngawih chung chuan Lana mitmeng ngainat awm tak mai leh amah awt tih hriat tak maia a lo en lai chu a ngaihtuah tel ta reng mai a. Mahse, Albert-a han kuah vel leh kut che vel chuan a ngaihtuahna te chu a tihkian sakin inthlahlel leh duhthawh takin an inkuah chial reng a. Lana leh Rota te chu hlim deuh mai hian an nui hawk hawk reng a, mi tih dan loh takin anni pahnih hi honeymoon an hmanna turah an hruai ve a, pindan tih loh chu an chenna chenin a thuhmun vek a, Albert-a hian anni pahnih hi an hlimna tizualtu atana a hruaite an ni a, a pakhat hi a thian tha ber a nih laiin pakhat zawk Rota chu a tana rinawm rut mai a lo ni a. Tichuan, tlai lam ni nem tawh lamah chuan hotel fianrial tak leh mawi em em mai, a vela pangpar vul chuk leh duh huna chen theihna dil mawi fahrana khuah awmna hmunah chuan an inbun chhuak ta a ni. Helai hotel hi hetiang atan leh chhungkua leh nula tlangval tlat fal duh te lo chuan an hmang ngai lo va, hemi tum pawh hian nupa tuak khat leh a enkawltute mai lo chu an awm loh lai tak a ni a. Chumi hmunah chuan an nupa nun an hman tirhna ber chu a pawimawh zia leh a hlut zia hre reng chungin an hmang a, hlim em emin huanah te lengin dilah te an cheng dun a. Anmahni tihhlim nan Rota lah chuan a khat tawkin fiamthu a lo sawi sakin chawhhlim dan a lo thiam em em bawk si nen, an hlimna chu anmahni duhsaktu Rota pawh chuan a lo lawmpui ve em em mai a ni. Lana thung chuan zahzel atan hotel enkawltu nula pakhat te fel ren rawn chu a lo tawm falpui ve zauh thin a. A rilru takah chuan Susan-i sak ruang nalh lutuk tak mai chu a lo suang tuahin a thinlungah a cham reh thei lo a. A thianpa nupui tun hma pawha chutiang rilru pu a vawite khat mah a lo en ngai loh an inneih ve leh Rilru rilru dik lo tak mai, sualna ah pawh a chung chuang leh zahthlak ber thil. A rilru a a lo lian phut mai chu a inthiam lo em em mai a, mahse a paih kiang thei der si lo. Susan-i dila a cheng zo te chu a lo thlir ngawih ngawih thin a, Albert-a nen an han inkuah a. Ruak deuh thaw a an pindan a an han awm thin a mit len nasa lutuk in a lo hmuh thin te chuan a rilru a bual aa zovin a thinlung zawng zawng chu a thianpa nupui chungah chuan a lo dah zo vek mai a nih chu. Ama bialnu ngei Luzi pawh a lo theihnghilh thei hial a ni. Albert-a te nupa in honeymoon an hman chu an zo tep a ni ta mai a, an hlim hle mai a, an inlawm thiamin intih lungawi dan pawh an thiam hle a, mahse engti zia kher emaw ni. Susan-i rilru chu engemaw changa mak deuh tlata inhriatna a nei thin a, chu chu Albert-a thianpa Lana a hmuh apiangin a ni thin. Lana a hmuh chuan a pian nalh leh hmelthat zia te chu hre chhuakin mipa tana a pian duhawm dan te chu a hre chhuak ziah thin. Tin, Lana chuan a thianpa nupui tih hre chang lo lekin Susan-i a en lai reng te chuan a ke ler atanga lu chhip thleng mai chu ngun em em leh thlahlel tih hriat ngawih ngawih hian a en thin a. Tun hmaa Albert-a nena an inneih hmaa an inkawm ho lai angin Lana hian a en lo tih pawh Susan-i hian a hre chiang hle a ni. Lana a hmuh apiangin nalh tawk loh hlauhna a nei lianin a hmuh lai phei chuan a duhawm thei ang berin a inlantir ziah thin tih pawh amah Susan-i chuan a inhria a. Chutiang rilru a put meuh chuan zahthlak a intiin a pasal Albert-a a lo theihnghilh thei hial mai chu a inthiam lo em em mai thin a. Mahse, Lana a hmuh chuan a awmdan a danglam ziah mai si. Tun hma angin nui hawk hawk chunga Lana biak chu a nei meuh tawh lo va, an inbiak chang pawhin a tak riau thin tih pawh a hria a. Mahse, an awm ho chang erawh chuan a mize pangai angin hlim takin a awm thin a. Lana chuan ama pindan atang te chuan a rukin Albert-a te nupa hotel huan velah an leng a, phul hring nuam tak chunga mu hahdama an infawp lai te, an tui cheng zo dil kama daihlim hnuaia ruak deuh kanga an mu zal a changa an han infiam let tawp tawp mai te chu a lo thlir ru reng thin a. Susan-i a duhna leh a thinlunga a len dan chu thup bo zawh loh hun nei ngei dawnin a inhria a, a chang chuan a ruk a hawnsan daih te a duh thin a. Mahse, a thianpa Albert-a'n a phal dawn der si lo. A haw ruk chuan an inman chhuak mai zawk ang tih a hlau bawk si nen. A thiante nup A thiante nupa honeymoon hmanna ah chuan hrehawm ti ru em em in a hun a lo hmang ve a. A tum loh tak leh a duh loh ber angin a thianpa nupui neih thari chungah chuan a hmangaihna zawng zawng a dah leh ta nghal. Rota erawh chu rawngbâwl leh a pute mamawh ngaihtuah a a tul em em lai khan a pute nupa hlimzia chu a lo hriatpuiin a lo lawmpui em em a. Mahse, Lana awm dan chuan ni dang a ang lo tih a hriat ruk avangin a lo mitmei ru reng a. A pute nupa inlawm dan zawng zawng te chu a rukin a lo thlir thin tih leh a pi Susan-i chu Lana'n a hmuh si lovin Rota chuan a lo thlir ru ve vek mai a. Chuvang chuan a ngaihzawng tih a hre ta mai a. Chumi a nih loh pawhin a taksa duhawmna chu nawmchen nana remchangah hman a tum ngei ang tih a ring ta tlat mai a ni. A pute lah chuan an hlim em avangin engmah an lo hre si lo. Ti ila Susan-i chuan a hre mai thei e. Rota chuan a pute nupa chu a duhsak em em avangin harsatna a thlen hlauh chuan fel dawnin a hre lova, finrawl chhuah a chet tulin a hre ta a. A pu hnenah chuan hetiang hian a sawi ta chawt mai a ni. Ka pu, hei ni hnih emaw chauh hun in nei tawh a, chumi chhung chu buaipui pawh in ngai lo ang a, Lana nen hian in pawh lo va luah lum ila, engkim lo va ruahman sa tha in ka hria a. Tichuan, in pahnihin in lo thlen ve chuan engmah ngaihtuah buai ngai lovin in awm nghal thei dawn a ni. Tichuan, keini Lana nen chuan chawhnuah kan kal mai ange, a han ti a. Albert-a chuan Rota ngaihdan chu tha a ti hle mai a, a hmangaitu a ni tih pawh a hriatchian phah lehzual a. Lawmawm a ti hle mai a. Mahse, han buai ho chak chak pawh chu a nuam ve alawm. Nangnin a hreawm zawng zawng in tih vek te chuan ka tan a zahthlak lu deuh lawng maw? a ti a. Rawta chuan, Ka pi nena in thawh tur chu in duh aia tam a awm tho vang, kan lo thleng hmasa dawn a ni chauh a, a han ti a. Albert-a chuan, A lawmawm e, tha i ti ang ang ni rawh se. Mahse, kan thlen hma chu in lo awm reng dawn nia, nang phei chu kan hnenah awm zel ang che, a ti a. Rawta chuan, Lutuk, a lo ti var a. Albert-a te nupa chu an pahnih chauhin thiante mitmei ven tur awm hauh lovin ni hnih chhung chu hlim em emin honeymoon chu an hmang leh a. Hotel enkawltute pawh chuan an hlimpuiin an inkawm nel hman hle mai a. Chulai hunah chuan midang thleng ve an awm lem loh an awm lem lo avang chuan hotel enkawltute pawh chuan an duat hle mai a. An nupa inkawm hlim thiam zia leh an thil phal zia, an laka an thlen man baka ui an neih loh zia te chu mak an ti a, anni pawh chuan theihtawpin an duat ve a ni. Albert-a te nupa chu an haw a lo hun ta a, Susan-in bungrua te a pawm bawr laih a, car lam an pan lai chuan hotel enkawltu nula fel ran mai chuan Hotel enkawltu nula te fel ran mai chuan Albert-a chu, Ka pu, lo kal lawk teh, tia a koh lai hi a rawn hre hman a. Susan-i chuan nui sang chung hian, Jane, i han am ve hlek dawn em ni? Ka la duh lai a nih kha aw, han chhuah leh hram ang che, tiin a han au zui a. Jane-i chuan, Pi Susan, Pu Albert-a chu i hmu tawh lo mai thei a ni. I duh leh nangmahin lo va haw mai la, tia nui har har chung chuan Albert-a chu ama pindanah a hruai lut a. Jane-i chuan, Pu Albert, tunah hian i thil rin loh zawng tak ni tur, mahse hlauhthawn deuh mai ka neihpui che a, tin ka rinhlelh hi a dik duh hle leh nghal a, in nupa hian in hlim si a, nang lah hi rilru tha fawr bik i ni a, engmah ngaihthat lohna tur pawh hre lovin i rilru hi a tluang si a, mahse ka hmuh dan sawi lova ka awm chuan inchhir hun ka nei ang tih ka hlau si a, i hlim lohna ka siam sak ang che tih chu ka hlau tak zet a ni. Mahse sawi tul ka ti si. Chuvangin i nupui hi veng ngun hle tur leh thlah thlam lo turin fimkhur rawh. I hmangaih anga entu hi an la awm ngei dawn. Chuvang chuan i bul atanga a thlawh chhuah lohna tur leh thlawh chhuahna tur reng reng hre lova a awm theih nan veng ngun ang che. Chu zawng chu a ni e. A lo ngai lutuk ang che tiin engmah zawh hman lovin a chhuahsan ta a ni. Albert-a'n a nupui bul a thlen chuan Susan-i chuan, Eng thu nge ni ta le? Kim pawh i rawn kim tawh lovang ka ti. Intawm rei e mai, tiin a lo fiam a. Albert-a chuan, Eng dang sawi lo ve, Pi Susan-i kha sakeiin a seh loh nan ve ngun rawh, min lo ti alawm mawle. Sakeiin a seh che min hlauhsak a nih chu, nui hawk hawk chungin a tih liam khum ta mai mai a. Hotel veranda atang chuan Jane-i chu lana awm dan chhutin a thiante nupa chungah harsatna siam ngei dawna a hriat avangin Albert-a lainat tak chungin an kal tur chu a lo thlir ve reng a. Engtizia a mawni? Susan-i chu a rilruah a dah tel ve lem hauh lo. A rilrua a lo lan dan zawk phei chuan hmeichhe rinawm lo pasal te phatsan angin a hmu tlat mai a, mak pawh a ti hle a. Lana leh Rota te chuan Albert-a te in luah tur hmun an thlen chuan nuam an tiin an theih ang angin an han ti fai a, enkawl reng a nih avangin khawih tur a tlem hle. Tlang chung zawl nuam deuh maiah in chu a awm a, pangpar te chu mawi em em maiin a vul chuk mai a, a kawmchar thingbuk tak tak Mawi tak maia enkawl leh chei awm thliahna piahah chuan lenna tha fahran hmun nuam deuh mai hi a awm bawk a, a hnuai deuh lawk chu kawngpui a ni a, a awih deuh hlek avangin lum palh hlauhawm ang reng tak chu a ni a, a lehlam pang erawh chu hmun zawl nuam takin a inphah zui mai a. A hmun hma chu a chenna atana duhawm tak hi a ni ringawt mai a. Rawta leh Lana chuan pindan tin leh a tul chi hrang hrang te chu khawihin an thiante nupa lo thlen pawha hlimthlak tak turin an lo buatsaih a. Pangpar mawi tak tak te chu Rawta chuan a lo khawisak bawk a. Thil tifel tawka an inhriat hnu chuan Lana chuan chhuanlam tha tak siamin Rawta chu a hawnsan ta a. Rawta chuan pawi a ti hle a, mahse Lana a awm ve reng chuan thil fel lo a awm mai ang tih a hlauthawng a ni. A pute hnenah pawh a sawi ang ngeiin lo phatsak chu a hreh loh zawng tak a ni. Albert-a te nupa chu lungrual leh hlim em emin car nalh deuh maiah an rawn tlan zar zar a. Susan-i chu Albert-a koki-ah a lu nghatin a bei tlan a, ral khat atang pawh chuan an awmna tur Happy Home pawh chu a nawm hmel hle a. Honeymoon chu a hranin han hmang ve bawk mah se, tuna an inah pawh hian tuma dip dal lovin hlim takin an awm thei dawn a. Rawta lah chu anmahni tihlim zualtu a lo ni leh zel bawk si a. Albert-a chuan a car chu a han ti ding hlek a, Susan-i chu uar deuh mai hian a han fawp a. Duh tak, en teh le, kan in tur khi kan thleng tep a ni e, tiin Susan-i la mai mit chhing chial chu a han kai harh a. Susan-i chuan, Albert, Happy Home hming khi a put ang ngeiin khi in khi kan tan hlimna chhiar sen loh min thlenna in atan lo chang rawh se ti chungin Albert-a chu a han fawp ve ngawih ngawih a. Tichuan, reilote ah tlangzawla an intualah ngei mai chuan an ding su ta zak mai a. Rawta pawh hlim nui sang chungin inchhung atangin a lo tlan chhuak a, a pi leh pu te chu a rawn fiam nghal bawrh bawrh a, an thuamhnaw te chu a khai lut nghal a. Susan-i inchhung han lut chuan Rawta inchhung lo chei dan leh a tihfel zia te, a hahdam thlak zia te chu mak a tiin a hlim em em mai a. An pindan bik tura a luh pawh chuan pangpar mawi tak tak lo inkhawi thliah thliah mai te chuan a ti hlim hle mai a. A rilru ah chuan Rawta chu en ngawt ang mai chu a ni lo tih a hmu chhuak hle a ni. Albert-a lo luh ve chuan pindana Susan-i lo dinga pindan chhung lo en kual lai chu a pawm lawk a, khumah chuan a mut tawp a, khek rawih rawih chungin an lum dun tawp tawp mai a. Chung an hlim thawm te chu Rawta chuan hriat nuam a lo ti ru ve em em a, hmun hran atang chuan a lo nui then ve reng mai a ni. Susan-i chuan, Albert, ka hlim lutuk, i kiang a awm hi ka kham lo a ni. Rawta lah hi a in han chei bawl danah ngawt pawh hian a rinawmzia leh a rintlakzia a hriat a, nang lah hi tih pahin duat leh thlahlel em emin a kuah ngawih ngawih mai a. Mahse, Albert-a te nupa chu an hlim lutuk reng ang emaw chu? An hma hun lo kal tur chu eng tak ni maw? Hotel enkawltu nula Jenny leh Rota te chuan hlauhthawn an nei ru reng tawh a nih kha. Lana pawh chuan hriat dan dangin theihnghilh thei si lovin a hre ngei ang. Susan-i ngei pawhin a hre chhuak thei ngei mai thei a ni. Eng tak chu thleng ang maw? Hun leh ni te a liam duak duak a, Albert-a te nupa pawhin hlim takin hun an la hmang chho zel a. Inleng chuangkai pawh an awmna a nawm em avangin an nei thei hle a, thenrual an lo ngah bawk nen Albert-a thianpa ber Lana pawhin a tlawh ve deuh reng bawk a. Susan-i pawh tun hma a ang tawh lo va, hmeichhia ten pian mawi loh nana an hman thin a hma lama a nau puak pawh hrin a hun tep chungin a hmel te a ti sen te a ti tha zual zawk tlat mai a. A duhawm hliah hliah a ni ber e. Albert-a pawhin a nupui chu a rukin a thlir ve ngawih ngawih fo mai. A duhawm em lah tak a, nitin zantina a awmpui mah ni se a thlir ning lo a ni ber mai. A rilru a that em avangin thil sual lam reng reng a rilruah a lut ngai lo. Rawta thung chuan nuam a ti tawh lo, tun hma angin a hlim tawh lo. A pi leh Lana an inhmuh apianga an inmelh dan te, inthen har ti tak maia an in en vawng vawng thin te chu a ningin hmuh hrehawm a ti tan ta. Tum khat a pi pumpuar fiamthu tak chunga Lana'n a zuk chul sak a lo hmuh ruk phei chuan a thin hi a tawt tlat mai a, harsa takin a pal dai leh ta hram a ni. Tuk khat chu Rawta zing tho chuan a pu te pindan lo eng raih a, a pu ni awm tak vei thauh thauh hi a va hmu a. Thil awm dan hriat tuma a va kal chuan a pi chuan nau a lo vei chu lo niin Albert-a'n Rawta a lo hmuh ve leh chuan, Rawt, car kha han buatsaih la, hei i pi in nau neih a tum tlat mai, damdawi in kan pan vat loh chuan, a ti a. Reiloteah Albert-a te nupa chu damdawi in panin an tlan liam ta a. Rawta chuan amah chauha ina a awm lai chuan a pi leh Lana awm dan chu hnathawk mawlh mawlh chung chuan a ngaihtuah a. Lana chauh ni lovin a pi pawhin a haw lo hle tih a hrechiang tawh a. Chuvang tak chuan a pu chu a thinrim puiin a khawngaih em em mai a. An inkarah chuan namen lova buaina a rawn lut a rawn lut tan mekin a chim sang tial tial tih pawh a hria a ni. Kawng lehlamah chuan fate an nei ta bawk a, rilru dang an put ngei a beisei a, chu chuan tlem chuan a rilru chu a han hnem a. A pu lahin engmah a hre si lo, amah a that ang bawkin mite chu tha turah a ngai vek mai si a. Damdawi in atanga a pi te an chhuah ni te chuan an hlim hle mai a, naute thar duhawm tak maiin chu inchhung a tih hlim zia chu sawiin a siak lo tak meuh a. Albert-a phei chuan, Ka fanu, a nu chhun tur duhawm, ngaihawm, rinawm, nu leh pa tihlimtu tur a nih hi, a ti nghe nghe a, eng tak chu ang ang maw? Rawta pek chuan, Ka pu, i fanu te hi zirtirna tha tak nen enkawla lo seilian turin ka duhsak a ni. A lo seilen pawha a bu chhuahsan lo turin leh sakei seh loh turin veng ngun ang che, a lo ti ve fuk a. Susani chuan sakei seh tih lai thu te chu a rilruah a lo la lut. Hmanah khan Albert-a hnenah hotel nula khan a lo hrilh tawh leh nghal a, amah chu inngaihbelin tuna Albert-a hriat lova a thinlung hliam a nih dan leh tum engemaw zat phei chu Lana nen an lo infawh tawh dan te a ngaihtuah a. La che sual em lo mahse a pasala thianpa nena an awm dan chu a thuk hle tawh mai si. Pasal nei lai naupai leh nghal khan a pasal ni lo midang ngampatna turin a lo inpe ta a nih kha. Susani chu a awm a nuam lo hle mai. Lana nen an awm dan lah a pasal chuan hrehawmin a lang bawk si lo. A hmelthatna te A pian hmang duhawmna te Albert-a tan ni lova midang tana a lo pho lang thei chu mak a inti hle a. Ka ti tawh lovang a han tih pawhin Lana a lo len chuan a thusawi engmah a hre chang tawh ngai si lo, a mitmei a hmuh ziah thin. Tunah chuan fanu duhawm tak an lo nei ta a, mahse Albert-a tan a taksa a pek leh a thinlung a pek angin Lana tan pawh chuan a ui phal dawn chuang lovin amah Susani chuan a inhre tlat. Chutiang tak maia sual a han ngaihtuah ta mai chu a mak hle mai tih tur a ni. An fanu pawh thlakua lai a lo ni ve ta reng mai. Susani lah a hmel a tha tulh tulh mai si. Albert-a leh Lana inkawm ngeih dan lah a la pangai reng mai si. Albert-a hian a thianpa hi a ring em em a, a ngaih pawh a tha hle a. Hei hi Lana pawh hian a hai lo va, a thianpa tana rinawm taka awm a tum lai chuan a thianpa nupui duhawmna chuan thlemna hneh rual lova chakin a thinlung a bual a ta tlat mai si. An ina len loh te, hmuh loh te han tum mah se a thei si lo. A rukin a thianpa chu a za em em thin a ni. Nikhat chu a hnathawhna atanga a lo haw chu a car in a che sual ta hlauh mai a, vanneihthlak takin A lu a sawh bak chu chuti lutuk a na chu a nei lo va. Damdawi inah an la vat a, doctor ten uluk tak leh fimkhur takin an lo enkawl a. Susani chuan a pasal chet sual thu leh damdawi ina a awm thu a han hriat chuan a bing chuk chukin a inhria a, a mang a ang hle mai a. Chumi ni tak chuan Rawta chu bazar lamah a kal daih bawk si. Mang ang taka awm lai chuan an kawta car rawn inhung thawm a han hriat chuan a fanu muhil tih harh hlau tak chungin a tlan chhuak a. Kawngka ah chuan Lana nen chuan an intawk siah mai a, an han inthawi thuak hman pek a. Lana chuan, Albert-a a che sual tih ka lo hria a, ka lo tlan a ni. Damdawi in lama kal te i duh takin tiin helamah ka lo tlan a ni e, a han ti a. Rawta bazar kal khan engmah hre lovin in a lo thleng a, inchhung lama tawng te a han hriat chuan a pu chetsual thu leh damdawi ina a awm thu an sawi chu a hre hman a. Ani hi ngaihtha lova awm ta reng reng kha a nih avangin tu nge rawn hrilhtu chu hre lo mah se a ruk tein inchhungah a lut a. A hlauhthawn ruk ang ngei mai chuan a pi Susani leh Lana lo infawp ngawih ngawih mai chu a va hmu ta a ni. A pu chu a thi nge a dam tih pawh hriat lovin damdawi inah a awm tih hre reng chunga ngaihsak hauh lo maia a pi a han awm leh pasal tena tuara a awm laia tlangval a han kuah thei chu a thinlung a na em em mai a, a pi chu thah daih mai te duh hial a. A thinrim lutuk chuan a thil vawn nat zia pawh a hre lo reng reng a, ani kut lo thlakna chi lah a ni der si lo. Susani leh Lana ten Susani leh Lana te infawh ngawih ngawih lai chuan khuma naute mu Lucy te chu na tuar ni awm tak hian a rawn tap tuar tuar mai a, a nu te lo inkuah lai pawh chuan khuma naute mu chu a han hawi vat vat a. A tap chu bangin a nu te chu a lo en kiau a, chhuak em emin a han tap leh ta a. Susani chuan Lana a kuahna atang chuan a kut chu la sawnin a fanu Lucy chu laksawn tumin a va pan a, Ruta chuan thawm a lo nei ta bawk a. Lana chu hlauthawng takin a hawi vel ruai mai a. Susanin naute lak tuma a han ban chuan mak tak maiin naute chuan lehlam a lo hawn hawi san daih mai a, a nun a han lak dawn pawh chuan a lo ham ve hlak hlak mai a. Susani chuan mak a tiin a rilru a kal thui kher mai. Rawta chuan engkim a lo hmu ve si a, mahse pen chhuah a tum lai tak chuan a pi chuan Lucy chu a pawm a, Lana nen chuan an inzui chhuak ta a. In lan ta chuang lo chuan a thlir liam ta a ni. Kar khat lai damdawi ina Albert-a a awm hnu chuan in lama ngun taka in enkawl turin a lo chhuak ta a. Engmah ti thei lovin khumah chuan a mu a. A fanu chuan a ngai hle mai a, a pa mutna bulah chuan a thu ve reng thin a. Susani pawh chuan a pasal chu duat takin a enkawl thin a. Mahse, a rilru chhungril berah chuan Lana chu a cheng tlat tawh a, chuvang chuan a awm danah leh a chetziaah chuan Albert-a pawh chuan ni dang a ang lovin hlimna tak a tel lo tih a lo hre thei tan ta a. Rinhlelhna chang lo hre lo mah se, chetsualna a han tawh chuan amah ngaihtuahna tak tak nei lo tlata hriatna a nei ve tan ta a ni. Lucy chu a bula a awm loh chuan pindana naute bawm kan tih maiah chuan a awm thin a. Tlai khat chu Albert-a chu a dam deuh tawh avangin khumah chuan lehkhabu te chhiarin a awm a. Thawk leh khatah pindan danga Lucy muhil chu a lo harh a, a tap ta tuar tuar mai a. Albert-a chuan a nu a laklawh a, a la a la la hman lovah ngaiin a ngaihsak mai lo va. Mahse, a ṭah rei tak em avangin a tho va. Lucy chuan a pa chu ngai hmel tak mai hian a lo ban lawm lawm a. A fanu chu a han pawm a, Susan-i chu a han ko a, mahse, chhangtu reng reng a awm si lo, a reh vawng vawng mai si. Chutih lai chuan Ruta a lo lang a, Ka pu, ka pi te chu saw lamah sawn an kal, tiin a rawn hrilh a. Albert-a'n Ruta hmel a han en chuan thinrimna te, Thil tha lo tak tih duhna hmel te a hmu tel a. Rota thinrim hmel chuan Albert-a chu a ti hrilhhai zawk hle a. Tichuan Lucy chu a pawm a, Rotan a kawh hmuhna lam an kawmchar lenna atana nuam deuh mai lamah chuan a kal ta a. Fimkhur tak leh thawm dim takin a kal zel a. A dam chhunga a hmuh duh loh ber leh a rin phak ngai loh chu a hmu ta a ni. Susan-i chuan a fanu muhil leh a pasal dam lova mu bula awm lovin tlangval Lana nena hmun fian riala inkawm fal chu thlangin thil sual tenawm ber a nih ngaihtuah thei lo khawp a, a rilru chu chakna dik lo taka pe in pasal pawm lai nei chung leh a fanu kalsanin Lana chu a zui chhuak a lo ni a. Lana nena an inkuah vawng vawng lai chuan a bengah chuan a fanu Lucy tap ri ni awm tak hi a hre thin a, Lucy chu a tap ngei mai. Mahse, a ri hre phakin a nute chu an awm si lo. Susan-i chuan a fanu tap ri a benga lo ri leh thin chu hriat hram a duh a, mahse, Lana nen an inkuah ngheh apiangin a bengah chuan a lo ri ring lehzual thin a, nuam chu a ti mang hauh lo mai a. Thingbul thlar nghenga Lana awm a, a bei a bei hle hle chu thawk leh khatah Lana chuan a nem tho thut a, a han hawi chhuah ve chuan a pasal Lucy pawm chunga an lam pana lo kal mek chu a hmu ve ta a ni. Susan-i chu hlauthawng tak leh hmai dang lap mai hian Albert-a lam pan chuan a tlan a, a ke bulah a va kun a. Mahse, Albert-a chuan a lo tlawh thlu thuai mai a. Susan-i chu a tho thuai a, Albert, khawngaih takin tia ngaihdam han dil a tum a. Mahse, Albert-a chuan a ngaithla lo tih a hre si. Albert-a chuan Lana lam chu a pan zel a, Lana chuan en pawh a lo en ngam lo va, theih chu ni se a dinna chuan ka ang se pil daih mai pawh a duh a ni. Albert-a chuan thinrim aw tih hriat ngawih ngawih hian, Ka thian, ka chunga i rinawmna i tih lan dan chu a va han na ve le, a han ti a, a fanu a pawm lai chu a nghat a, a bul maia thingtum lo awm remchang chu a la lawk a. A thinrim lutuk insum zo lo chuan Lana bekah chuan a han hlap ta thuai mai a. Chutih lai chuan Susan-i chu a lo ṭe tuar a, a lo thi dang lo chauh hi a ni a. Albert-a chuan, Kha kha, ṭhiante chunga rinawm lo te chan a nih kha, tih pahin Lucy chu han pawm leh mai hi a tum a. Mahse, Susan-i chuan a lo pawm khalh a. Ani, Lucy-i lah chu a nu pawh duh lo ni awm tak mai hian a lo tal nasa mai bawk a. Albert-a chuan, Susan, ka fanu kha i khawih ve phak a ni tawh lo, thlah vat rawh, a han ti a. Susan-i chuan a pasal mitmeng chu en ngam har a ti hle mai. An inkawm tirh atang reng pawh a thinrimna vawi khat mah la nei ngai lo. Mi hlim thei leh tha tawp khawk a ni thin a, a thinrim hlauh awmzia chu tunah hian a hmu ta a ni. Susan-in a fanu a pawm lai chu a pasal chuan a rawn lak sak lawp mai a, a kalsan nghal a, ani chuan a va um a. Albert khawngaih takin a va ti hman chauh a ni e. Albert-a chuan a lo nam nghek mai a, engtin nge a awm pawh ngaihtuah zui lovin a kalsan zui ta zel a. An inchhungah chuan ngui em em leh thinrim em emin a fanu pawm chung chuan a lut ta a. Inchhunga a luh hnu chuan Rota chu a ko va, a thil tih dan zawng zawng te chu zep tula a hriat lo vangin engkim a hrilh vek a. A thil tihah chuan tel vena a neih lo vangin ani chuan engmah tuar lo turin a duh a. Chuvang chuan kei chu tual ka thah avangin rei lo te ah man ka ni mai dawn a. Chuvangin nangin in leh thil dang reng reng hi lo enkawl la, he inah hian lo cheng tlat ang che. Lucy hi a ngaihtuahawm ber chu a ni a, rei lo te ah lung inah ka tan mai dawn avangin ani pawh hi nangman i lo enkawl mai dawn nia. I hah dawnin i mawhphurhna a rit hle dawn a nih chu. Mahse, ka dinhmunin a zir ta si lo a ni e, a han tih chuan. Rota chuan, Ka pu, engkim fel taka lo tih ka tum ang. I dinhmun hi ka hriatthiampui che a, Pawi ka ti hle mai. Kei chuan i thil tih sual hi ka thiam che a, i thinrimna pawh hian phu ka ti. Pawi erawh chu ka ti hle mai. Hetiang ang thil hi chiang taka lo hrilh daih tawh tur che a nia. Mahse. Albert-a chuan, Rawt, inthiam lo duh suh. Sawi mah la, anni pahnih chungah kher emaw? A, midangah pawh ka mita ka hmuh chiah loh chuan hetiang thil hi ka awih thei chuang lovang. Amaherawh chu ka hmuh ve chinah chuan pawikhawihna in a zui ta a nih hi. Tin, harsa ta ngang i tih hunah pawh Lucy hi roreltu hnenah i lo dah mai ang a, annin tih dan an hre mai ang. Amaherawh chu I dah a nih pawhin a rukin enthla in veng la, hmun dangah mi an lei tir emaw, an enkawl tir emaw a ni thei a, a chanchin hriat zel i tum dawn nia. Tunah hian police lo kal hun nghah ai chuan keimah ka va inpe in ka va in report zawk ange. I kutah ka thil neih zawng zawng hi ka dah a, tha i tih angin i lo enkawl dawn nia, a ti a. Chutia a han sawi zo chu a biangah chuan a mittui chu a lo luang ngiai ngiai a, lungchhia leh thinlungna em em chungin a fanu chu a awmah a pawm bet tlawk tlawk a. A fanu te pawh chuan a pa lungchhiat chhan leh a mittui tlakna chhan te chu hriatthiampui ve ni awm tak mai hian a pa bianga mittui lo luang te chu chulin a sam karah chuan a hmai te chu thuhruk tum ni awm tak mai hian a nawr sat sat a. Albert-a chuan a nu leh pa boral hma lutuk te chhung leh khat han pan pui a ngaihtha tak mai a, a fanu han dahna tur tak ngial pawh hre lova a han awm chu na a tiin a dinhmun chauh zia leh a fanu engmah tisual ve hlei lo a nu lepchiahna leh sualna avanga harsatna rapthlak tak mai a han tawk ta mai te chu Engmah hre tham lo tawrah chuan runthlak lutuk deuhin a hria a, a thinlung chu thinrimna, lungchhiatna leh manganna in a chiah zawp hneh hle mai a. A chhiahhlawh Rota chuan theihtawp a chhuah ang tih chu a ringhlel hauh lo. Mahse, an pahniha an han awm hun chhung leh nu leh pa nei lo fa chuang anga a han awm tur te chu a ngaihtuah ringawt pawhin a fanu a khawngaih lutuk chu A mittui a tla lo thei lo va, inhnip hlawp hlawp chungin a fanu hmel pawh en ngam lo chuan a irah te chuan a fawp ngawih ngawih mai a. A fanu te lah chuan a pa sam te chu a lo chul sakin a pa biang te chu a kut khing hnih a dawmin a pa mittui lo luang ngiai ngiai te chu a en a. A chang leh rawt a, an kiang a ding ve reng, a pa ang bawka mittui lo tla ve reng mai te chu a han en leh bawk thin. A pa leh rawta awm dan a hmuh chuan a ngaihna a hre lovin thusawi thei chu ni se zawh tur a ngah hle awm e. Mahse, engmah lah chu a sawi thei si lo. Hrethiam hmel tak maia a pa a han chul a, a biang a han nawk vel te chuan a pa te rilru chu a ti na ting mai si. Albert-a thinlung chu a na ngawih ngawih a, a tualthahnaah chuan engmah siam that theih a ni tawh lo tih a hriat chian avangin a sawt tawh loh hnua inchhir leh chu a tulna awmin a hre lo va. Mahse, a nupui sualna leh mipat hmeichhiatna doh zawh lohna avanga heti tak maia rethei tur A lo ni ta mai hi na a tiin a han kalsan a, lung inhrehawm tak tualthat te an dahna bik hmuna a han awm bosan tur chu rapthlak a tiin tuar thiam har a ti hle mai a. Duh vang reng leh sual hrim hrim vanga tualthat a nih loh vangin mahni ngei inpek a, thil chu a nih tur ang ni vat mai se tha a tih zawk avangin an rawn hriat chhuah huna an rawn man nghah kher chu a ngaihdan a ni lova. Mahse, a fanu engmah la hri thiam lo lung ina a han tan bosan mai tur a ngaihtuah chuan tuar har a ti ngang mai a, mahse a kalsan a ngai miau si. A awm loh tlai atanga Rota nen an han awm tur te chu a han suangtuah a, a ngaihtuah thui poh leh a thinlung chu a nain patling mah ni se a fanu a lainat lutukna avang chuan a biangah chuan mittui a luang lo thei lo a ni. Harsa ti em em leh rilru na tak chungin a fanu chu Rota hnenah chuan a han hlan a. Thil hrethiam tawh chu ni se a pa leh Rota te amah an inhlan danah chuan a pa leh Rota ten amah an inhlan danah chuan tap tuar tuar a a pa chu vuan tlat tur hi a ni a. Mahse chutiang hretham a la nih loh avangin ni danga Rotan A pawm thin ang chuan harsa lo takin Rota chuan Lucy chu a pawm a. Mahse, thil hriatthiam nei ve ni awm tak maiin ni danga hlim tak thin chu a pa in Rota hnena a pek ang ang chuan a awm mai a. A hmelah chuan hlim hmel reng zuk lang bik hauh lo va. Khua in tlai lam a pan zel si avang chuan Albert-a chuan a fanu chu a han fawp leh a. Rota hnenah chuan I kutah engkim ka dah e, tha i ti angin i lo enkawl dawn nia, tiin Police hnena in report tur chuan a tlan liam ta a. Rota chuan Lucy pawm chung chuan a pu tlan liam chu a thlir a, a lungte chu a chhia in a mittui te chu a biangah chuan a lo luang zawih zawih a. A pu dinhmun te, Lucy dinhmun te a han chhui kir a. Misual lo chunga harsatna a lo thlen theih tho dan a han hmuh chuan hriatthiam har a tiin a pu te pa fa chu a khawngaih em em mai a. A pu in a chungah rinna a nghah nasat zia a han hriat chian phei chuan an tan theih tawp chhuah chu a tum leh zual ta a ni. Roreltu leng haw lam chuan mi vanna lai tak mai ramhnuai ang reng hmuna kawng sira nu pakhat lo muin thei leh thei lova car a lo phar hram hram a hmuh chuan rang taka dingin a pan vat a, a bul a han thlen chuan nu chu a lo pilh pheng phung mai a. A car ah chuan a pawm lut a, in lamah a phur haw ta a. In a thlen ve leh chuan telephone in doctor hmelhriat pa chu a ko nghal a. A inah chuan a enkawl zui ta a. Rilru hah lutuk leh hliam nasa tak tuar a nih avangin chuti maia tha chhuak leh thei phei chu a ni lo. Roreltupa chuan chu hmeichhia chu hmeltha a tih zawng a niin a duh zawng a ni hle mai a, nupui nei lo a ni bawk nen a lo that deuh hnuah phei chuan an inkawm nel dunin a bula awm chu roreltupa chuan nuam a ti tan hle mai a, hnathawka kal chhuah te pawh a hreh phah hle tawh mai a. Roreltu chuan a chanchin te a han zawt a, chu hmeichhia chuan fimkhur nachang a lo hre hman a, eng hunah emaw chuan a la zawt ngei ang tih a rinsa avangin chhan dan tur a lo inpuahchah lawk vek a. Awihawm tak leh thiam takin a chanchin leh a chetsual dan chu a hrilh ta a, a hming chu Danny White-i a nih thu leh Danny ti a an koh dan chen chuan a hrilh a. Susan tih hming chu a sawi ri tel ngam ta lo. Roreltu chu mahni chauha in ropui taka awm a ni a, chhung leh khat a nei lo va, a chhiahhlawh te an ni mai a. Denny inti nula hmeltha deuh mai chuan a thinlung a hneh em em mai a, a nupui atan a duh ta hle mai a. Denny chuan chu ina a awm pawh chuan a thinlung tak chuan a fanu chu a hre reng thin a, hmu tura han kal lah chu a ngam der mai si lo. Albert-a chu a han ngaihtuah thleng a, a fanu a han hre leh a, a mittui a lo tla zawih zawih mai a. Albert-a tlangval hrisel, fel leh tha, duhawmna tinrengina a bawm bik hial a a lo ngaih thin. Phatsan a, a thianpa laka a lo ui re thei mai chu mak a inti em em mai a, a han ngaihtuah that leh thin pawhin Albert-a tluk tur tumah a hre lo. Mahse, a lak atangin a ui re a, a fanu pawh a hmu thei si lo. Engtin chuan awm tak ang maw aw? Lana pawh a hre chhuak a, a thih leh thih loh engmah a hriat lo vangin engtin tak awm ang maw tiin tun hmaa a laka chakna sual a lo neih tawh thin ang kha a nei tawh hauh lo tih a han ngaihtuah chhuak a. Ama nikhua lo avanga thil lo thleng zawng zawng te a han chhut chhuah chuan hrehawm a ti hle thin. Tunah chuan nula angin a lo insawi tawh a, ama thatna turah chuan dawt pawh a sawi thiam hle a ni. Roreltupa pawh chuan a thusawi te chu dawt a nih reng a ring bik lo. Danny chuan a hmalam hun tur chu amah a indap chawp tulin a hria a, A nawmna tur pawh a hai lo hle mai. Roreltupa in nupui atan a sawmna te chu a pawm thlap a, mahse chuti lutuka han awlsam chu a inthiam lo ve bawk si. Mahse pan leh tur a hriat mai si lo avangin a remtih thu a hrilh hnu rei lo teah an innei zui ta mai reng a ni. Rota chuan Albert-a in chu a theih ang angin a lo enkawl zel a, a fanu Lucy erawh chu a tana tha zawka a rin avang leh Albert-a pawhin a lo rawn tawh angin roreltupa hnena dah mai chu tha berin a hria a, an roreltupa hi pangil nei leh pa tha a ni a, a lo enkawl mai duhna turin nupui nei lo, fa pawh nei lo a ni bawk nen amah tihlimtu atan a lo pawm duh ngei a ring a ni. Tichuan, hreh tak leh mittui tla zawih zawih chungin mi la thawh ve hmain zing takah a kal chhuak a. Khawngaih leh lainatna a en tlawk tlawk chung chuan roreltupa tual laiah chuan a va dah ta a. Tuman an hmuh hmain a kal leh vat a, a rukin a thlir ta a ni. Nau tapin Danny White-i Susan-i ni thin kha a muhil chu a ti harh a, a inbeng kang a, a han ngaihthlak chuan Lucy tap rawl Lana nena an awm dun laia a benga lo ri ang mai khan a lo ri leh a, a thin a phu zawih zawih a, a khur ru der der mai a. Nau tap lah chu a zual tial tial mai si. An tual ngei maia tap nia a hriat avang chuan a pasalin a kuahna ban chu dah kiangin a tho va, tukverhah chuan a va dak chhuak ta a. Tual laia nau hmeltha deuh mai, amah maia thu a lo tap a hmuh chuan a dang sawp sawp a. A thinlungah Lucy a lo lang uai uai a, an tuala nau chuang tih hriat tak mai lo awm reng mai a han hmuh chuan a manga ang ta kher mai. Lucy chu a nu lepchiahna avangin nu nei lo a lo ni ta a, a pasal Albert-a lah chu a nupui sualna avang chauhin a thianpa Lana a that a, lung inah a tan phah si. A pasal hlui Albert-a chanchin roreltupa a pasalin a hrilh ni phei chuan a inchhirna leh a sualna chuan a ti hrehawm hle a. Mahse, tuna an tuala mi hi Lucy chu ni theiin a hre si lo. Lucy chu a sam a buang thang a, tuna mi lah a sam a dum hlap si. Rilru mang ang tak chungin pindanah a tlan lut leh a, a pasal muhil lai chu a kai tho va, thil awmzia a hrilh hnu chuan an tlan chhuak dun ta a. Denny White-i chuan a han la mai dawn a, mahse chu nau hmel a han hmuh chuan a tim leh chawih mai a, Lucy nen an inang em em mai si. A sam chu dum lo phei sela chuan a fanu chiah a ni mai. Chutia a tim leh avang chuan roreltupa chuan khawngaih leh lainat tak maiin chu naupang chu a pawm ta a. Roreltupa chuan, Pathianin ka khawhar hnemtu ah nang leh he nau hi min pe a nih hi. Tuma hnena kawltir chi a ni lovang. Kan tuala a lo awm mai danah hian a nu emaw a enkawltu emaw chuan harsatna tawp an tawk a ni ngei ang. Kan enkawl atan khuanuin a lo ruat a nih dawn hi, tiin a sam te chu a chul sak a, inchhung lamah an luhpui ta a ni. Rota chuan a birukna atang chuan a lo thlir reng a, mak tihna leh hriatthiam lohna in a khat a. Denny White-i tukverhah a lo dah khan a mumang emaw tiin ka ho hian a lo thlir tawh a. Roreltupa nena an lo chhuah a, tual an lo then chuan dawt ni si lovin a pi Susani ngei mai kha a lo ni si. Engtin nge roreltupa nupui a lo nih mai theih le? Mak ti em em maiin a lo thlir reng a. A rilruah chuan hlauhthawnna lian tak a lo lut nghal a, Lucy chu eng angin nge an enkawl ang le? Roreltu chauh kha chu a hlauthawng lo. Mahse, a pi Susani a han hmuh chuan a enkawltu atan a awt lo. Pasalte uire san a nih avangin rinna chhe te mah a nei lo va. Mahse, tihngaihna a awm tawh si lo. Roreltupa nupui a lo nih mai theih dan te chu a zel din chho zel a. Buan chak lo te chuan tu pawh an duh mai zel turah a ngai ta ber a. Albert-a chuan tual a thah avangin damchhung tang tura a chung thu rel a ni a, a thu reltu pawh tuna Danny White-i pasal hi a ni. A huat vang leh a mi duh loh zawng a nih vang ni lovin a thil tih avang zawk a ni a, Albert-a phei hi chu a hriat mi tak pawh a lo ni a, mahse pawnlang takah a ni thung a. Thil sual ti tur leh suahsual bawl mi a ni lo tih pawh a hria a, mahse a thil tih chuan thiam loh a chantir zawk a ni. Hun a lo liam duak duak zel a, lung inchhungah Albert-a chuan a fanu chu a hre reng thin a, a ngai thei em em mai a. A chanchin zawng zawng te erawh chu Rota khan a rawn hrilh vek a, Susan-i chanchin pawh engkim a hrilh vek a, Albert-a pawh chuan mak a ti hle mai a. Rotan Lucy Samte a tih danglam thu a hrilh phei chuan remhria a tiin Susan-i chuan a fanu ngei a enkawl tih inhre si lo va, a han enkawl daih tur te chu a nuih te pawh a za ru hial a ni. Mahse, a fanu chu a lainat em em mai a, a nun tihlim lotu leh a ngaihtuahna tihahtu ber a ni a. Lung inchhungah te chuan rilru hah takin a hui pap pap thin a. A tan chhung pawh kum tam a lo vei ve ta hial mai a. Rota chuan a kan reng thin a, a fanu Lucy chanchin pawh a hrilh reng thin a ni. Rota hian ni khat mah Lucy hi hmu lovin a awm ngai lo va, a sikul kalnaah a rukin a hmu thin a. Lucy lahin a lo ngaina hle mai si. Lucy nen an lo innel hle hnu phei chuan Rota chuan lawmawm hi a ti em em mai a. Mahse, tum khat chu Lucy chuan bengverh tak mai leh a thin ti thawng dawttu, a rilru tina em em mai thil a hrilh ta a ni. Lucy hian Rota hi a rin em avangin a hrehawm tawrh chu a tawrhpui ve ngei ringin a nu Danny White-in a tih re theih dan leh a tih duh dah dan te, a nau Nancy a duat bik zia leh a tan dan te chu a hrilh ta malh malh mai a. A thusawi lo ngaithlatu Rota chuan a lo khawngaih lutuk a, a mittui te chu a lo hru a. Chumi Lucy-in a han hmuh phei chuan a tawrhpui zia a hriat phah a ni. A nu chuan a tihsual ni hauh loah pawh a puh zel tho dan leh a chungah kut a thlak hreh loh dan te, Nancy tihsualah ngei pawh aman a tawrh zawk dan te chu a sawi sap sap a. Ina an lehkha zir te hi Nancy chu a zirtir malh malh a, kei erawh chu tirhna tur hlir min zawng a, lehkha pawh ka zir ve hman thin lo va. Mahse, ani ai chuan ka van nei zawk thin a, ka sang zawk si thin a, ka nu hi a thinrim thei em em thin asin. Unau theuh theuh Nancy a han duat leh a sual zawng zawng keimah min han bel vek duh mai hi mak ka ti a ni. Rota chuan a rilru in i nu tak tak chu a ni si a, mahse ani chuan a fanu tih a hre miah si lo che a, a lo ti rilru a. A va han sual ve aw, Lucy, i tuar tam mang e, tiin lainat em em in a lo ti a. Lucy chuan, I e, ka pu, ka pa hi chuan min duat khawp mai a, ka nu in min ben te hian min lo chhan thin a. Mahse, ka pa awm loh hi a tam zawk a ni si a, ka tuar nasa teh asin. Heti reng reng a a nu in a fa a han ti duh hi mak ka ti a, thil ni thei pawh niin ka hre lo. Ka zirlai ka zo ve tep tawh a, result nghah a ni mai a, hmun dangah ka awmsan daih ang. Heti reng renga ka nu in min ti min ti duh dah hi ka tuar peih tawh lo. Nancy lah in min hmuhsit phah em em mai leh nghal a. Tunah nula ka ni ve tep tawh na chung hian min tih duh dah dan hi zuk danglam chuang hauh lo va. A, ka pu, mahni nu te chanchin tha lo ka hrilh tak chiam mai che chu le, tiin a ngawi ta a. Rota chuan a rilru te te chuan, I nu hian a fanu chiah Lucy-i kha i ni tih a hre lo che a, fa angin a enkawl chauh che a ni tak si a, a lo ti rilru a. Lucy chu a ngawih tak si avang chuan a han hawi chhuak a, Lucy chuan a lo en kiau mai a. Rota chuan, Remchang i tihah i tan a harsat lem loh chuan ka chennaah lo la leng ta che, thil hrilh tur pawimawh tak pawh. ka nei mai thei che a nia. Hei i zirna pawh i zo a ni tawh mai a, nula fel leh fing, hetianga dan lam i zir chhuak leh zel hi chu a lawmawm ngawt mai. Nangma tan hian a tul hun leh a pawimawh hun a la awm mai thei a nia. Ngawi teh, i tan a hreawm deuh a nih pawhin min lo hrethiam la, thil pakhat chauh kan zawt leh teh ang che. I nu chuan a ti duh dah hle che a ni maw? Sawi loh tam tak pawh i la neih hmel hle mai ka ti, a han ti a. Lucy chuan, Mi ngaihah chuan fing rual hi chu ka ni ve tawh asin mawle. Mahse, ka rilru na leh hah lutuk avang hian tanpui ka ngaiin rilru hahna hrikthlakna tur hi ka duh lutuk a, ka hmuh che khan ka han sawi ringawt mai a, a atthlak hle mai. Mahse, engmah a lem chuang tawh lo ve. Ka nau Nancy a lo pian a, a thut theih tirh vel atang khan kei chuan ngaihsak ka hlawh ngai tawh lo va, chu chu min awmtunu in tun hnu a min hrilh a ni. Thil ka lo hriat ve tan sikul ka kal theih atang hian nitin mai hian kut ka tawrh loh reng hi ka hre lo. Sawisak leh anchhe tinreng nena diriam Ka tihsual hauh loah pawh ka tawrh nasat zia ka zir laia ka tih that a, min lawmpui chu sawi loh thinrim nan a hmang zawk zel mai a, tun thleng mai hian kut chu ka la tuar a ni ber e. Kei hi chuan ka nu duh loh zawng ka tih reng hi ka hre ngai si lo va, mahse ka re thei em em mai si. Chutianga harsa tak chung chuan hei dan lam chu ka lo zir zo ta der mai a. Ka nu min tih ri theihna leh tih duh dahna hian tumruhna min siam lawi a nih hi, tiin Rota chu a hrilh siam siam a. Albert-a chuan lung ina a tan hun chhung a han chhut chuan kum 18 a nihna tur a lo ni reng tawh mai a. A tan chhungin a fanu chuan a nu enkawlna hnuaiah nufa an ni tih inhre si lovin, a hriat si loh pahrawn thuhnuaia awmin dan lam a lo zo der tih Rotan a han hrilh chuan a lawmin mak a ti em em mai a, a mittui te chu lung inkawngkhar thir vuan chung chuan a hru a hru mai a. Hmeichhe lepchiah pakhat avanga a tawrhna nasat zia te chu a ngaihtuahin a thin chu a rim thar hle a. Mahse, engmah tih theih a nei lovin a thil sual lo tih tawh chu belhchhah leh tumna rilru erawh a pu lo. A thinrimna pawh theihtawpin a bengdai hram hram a ni. Rota a han ngaihtuah kai leh a, a rinawmzia leh a patlinzia, a tana a rinawmzia te chu mak a ti em em mai a. A chhiahhlawh chu a thian tha ber leh a manganna chhawktu a lo nih tak zawk zia te chu a ngaihtuah a. Rotan Lucy an ina leng tura a sawm dan leh thil hrilh a tum dan chen chuan a rawn hrilh vek a. Chungte avang chuan a fanu chu hmuh mai inbeiseiin lung in tukverhah te chuan a dak voh voh thin a. Mahse a fanu in tual a thah avanga tang a nih a hriat hunah engtin tak ngai ang maw tih chuan a rilru a ti ha em em thung a. Lucy chuan a pa in a nih leh an in a nih hre miah lovin Rota chenna pan chuan a tlan vang vang a. Hmun nuam tak leh mawi em em mai Rota awmna in tualah chuan a ding a, kawngka lam pan chuan a kal ta zan zan mai a. Rota chuan hlim takin a lo lawm a, inchhunga an luh hnu chuan Lucy chuan in chu nuam a tiin a sak dan, a chei dan leh inchhung sawi sak dan te chu hahdam thlak a ti em em mai a. Thlalak intar tlangval hmel tha tak mai leh ngainat awm hmel tak mai a han hmuh chuan tu tak ni ang maw? Inneitu han ti dawn ila, Pu Rota hi he inneitu hi a nih hmel si a ti rilru nap nap a. Chu thlalak hmelah chuan ngainat awmna leh ngilneihna hmel lang tlatin a hria a, Rota chu a zawt ta nge nge a. Rota chuan, Lucy, tumah kan tawng hre ru phak an awm lo va, i tan awih har hle dawn mah se, thil ni ang ang chu vawiin hian hrilh vek che ka tum a ni. Kha tlangval thlalak i en mek kha i pa dik tak Pu Albert-a a nih kha. Lucy chu ben chawrh ang mai hian a awm a, a dang sawp sawp mai a, Rawta leh thlalak chu a en tawn chhen mai a. Rawta chuan, Ni e, i tan awih a har khawp ang, thil min zawh hmain ka han sawi zel phawt ange. Tiin a pa chanchin te, a nu nena an inneih dan te, a nu thil tihsual dan leh amah Lucy-i chu him bera an hriat anga roreltupa hnena a ruka an dah dan mak tak maia Susan-i chu roreltu nupui a lo nih tlat thu te, tuna an awmna hi an in a nih zia leh amah chu chhiahhlawh a nih thu te chu hmaih nei hlau tak chungin a han hrilh dap dap a. A tifiahtu atan a nu leh pa thlalak a lo kawl ruk khiau te, a nausen lai thla te, Lana nena an thlalak ho te chu a hmuh tir zel a. Rawtan a pa dinhmun a sawi lai chuan Lucy mittui chu a lo luang ngiai ngiai reng a. A thinlungah chuan a nu ngei maiin hmangaihna nei hauh lova a lo enkawl sei lian chu na a tiin a pa dik tak a tawrh tir nasat zia te leh Denny White-i ti a hming an thlak kual vel te chu mak a tiin a thin a rim hle mai a. Rawta thil sawi zawng zawng chu han awih loh rual a ni bawk si lo. A tichiangtu atan a fiahna a lo nei zel mai si. A rilru chu a hah ta em em mai a. A nu sualzia leh hmangaihna a tlakchham zia te, mahni hmasial nawmsakna a duhzia leh mipat hmeichhiatna kawnga a insum theih lohna in pawi a khawih thui zia te chuan a run em em mai a. A pa a khawngaihna leh a nu thil tih zahthlak zia te chuan a rilru a ti hrehawm hle mai a. A pa amah hmangaih em em tu tualthat leh lung intang a nih avanga a lo hriat loh leh a lo inhriat tir ngam lo ringawt pawh chuan a rilru a ti nain a pa chu a khawngaih em em mai a. Nausen a nih atanga a nulat hnu dan pawh a zir chhuah tawh hnua a thubuai pawh sawisak lova a tang ngawr ngawr mai te chu mak te pawh a tihsakin a rilruah te chuan lung in ringawt mai chu a ngaihtuah tawh a. Rawta chu, Ka pu, ti teh, tiin a kai chhuak a, a car ah chuan an lut a. Engmah dang sawi zui chuang lo chuan an tlan chhuak zui nghal a ni ta mai a. Rei vak loh hnuah chuan lung intual chu an thleng ta der mai a. Rawta chu a rilru a hlim hle mai a, rinhlelhna reng nei lo leh A pa chanchin a hrilh lai a, Lucy tawrh nat zia te chu a lo hmu kiau a, tunah lung intual a pa awmna chu an thleng ta a. A pa a han hmu tur chu a hmu chakin a huphurh hle bawk a, lung inhotute an han biak fel hnu chuan an lut ta a. Albert-a chu a hmela hlimna reng reng nei lo leh khawhar tak chunga a lo indawm kun reng lai chuan A tanna kawngkhar ri rak chuan a suangtuahna ram atang chuan a ti harh zawk mai a. A han hawi chhuah chuan Rawta leh nula pian nalh hmel tha deuh mai a lam pana lo kal mek te chu a han hmu a. Albert-a chuan hmui leh kut khur dar dar chungin Lucy lam chu a rawn pan a. Lucy chuan rinhlelhna chhe te mah nei lovin a pa lamah chuan tlanin a pa chu a va kuah chawt a. Lungchhe em em maiin a tap ta hlawp hlawp mai a. Albert atan pawh insum theih rual a ni lo. Aw rual aw rawl chhuah em lo mah se a mittui chu a dirin a dir zung zung mai a. A taksa te chu a khur hlawk hlawk bawk a. A fanu thu thei chauh a nih laia lung ina a tansan chu a tan hnua a hmuh lehna hmasa ber a ni a. Duat em emin a kuah ngawih ngawih a. Lucy tap lah chuan ban zai reng a rel thei si lo. Albert-a te pa fa lungchhe tak mai mittui tla zawih zawih a an inkuah lai chuan Rawta chu a mittui hruk sen rual loh hian tap chhuak em si lovin a pu te pa fa chu a lo thlir reng a, an tawrh nasat zia te chu a ngaihtuah pui a. Tuna an hlim leh an lawmna te chu a lawmpuiin an lungchhiatna te chu tawrhpuiin a mittui a lo hru ve mawlh mawlh reng bawk a. Reilo te emaw an tih lai chuan inkan hun chu a lo tawp der tawh a. A vengtu chuan mak ti tak maiin Albert-a te pafa lo inkuah ngawih ngawih chu a rawn thlir a. Roreltupa fanu leh He tualthattu hi engtizia a inpawm ta vawng vawng nge maw an nih chu le? Nula lah chuan he mitang hi a ang em em mai si. An lawm vang nge an lungchhiat vang? An mittui lah chu a tla reng mai si. Ti rilru chungin mak ti tak maiin a pawt then thei ta hram a. Lucy chhuak tur chuan, Ka pa, lo lungngai suh. I fanu dik tak hian ka theih tawpin i tan ka rawn bei ang, ka pa, Pu Rawta chungah hian kan va ba nasa em? ti chungin an chhuahsan ta a. Danny White-i leh a fanu Nancy te chuan thu chungin la an phiar malh malh a, an thu a rualin midang an ngai lo hle mai a. A pasal a la hawng lo va, Lucy pawh ni danga a haw hun angah pawh a lo la thlen loh avangin Danny White-i te nufa bakah chhiahhlawh ho in hranga awm te chauh chu an ni a. An nufa chuan an hlim hle a, a chang leh an han an han nui dun har har thin a. Chutia hlim taka an lo awm lai chuan kawngka chu a rawn inhawng ri rak a. Lucy chu a hmela hlimna reng reng awm lo leh tap pang hlim hlawt tih hriat tak maia mitbui luk chung hian a lo lut a. Nancy chuan melh pawh a lo melh duh lo va, a awm ngai chuan a awm lui tlat a. A nu hian Lucy chu a fa a nih loh zia leh an tuala lo awm, an khawngaih avanga an enkawl seilen mai a nih dan te chu Nancy chu a lo hrilh tawh avangin Nancy chuan Lucy hi a hmusit em em a ni. Amah aia lehkha a thiam zawkna te pawh chuan a hmuhsitna leh a tih duhdahna chu a tihbo phah chuang lo. Lucy lo lut pawh chu hre lo ang hmiahin a lo awm mai a ni. Lucy lo luh ve leh chuan a nu anga a lo en Danny White-i chu a lo hawi pir vah mai a, thinrim em em hian, Khawiah nge i va len kawi vel? Tu hnenah nge i va intlak ral? Tun chen chena i han thang bopui chu tu falu lawk nge ni a? Eng ang fakauhin nge i han inchen tir? Fing fe awm si hi i lehkha thiamna te hian finna pakhat te mah a pe lo che em ni? Tlangval um kawi um kawi chi nula hi ka awmpui peih lo che. Mi chuang chhung leh khat pawh nei zo lo. Thi mai tur kan enkawl seilen i nih hi. Zahna chang te lah chu i hre der lo leh nghal, a lo ti hlawih hlawih a. Lucy thinrim chu a sen ṭawn ṭawn a, a nu ni siin chuti tak maia a han tinawm nah thei chuan a thin a ti rim lutuk a, a mittui chu a tla zawih zawih a, a kut lam erawh chu a lo hum ruh nasa mai thung a. A nu chuan, I mittui te chu i ti tla vel elo? I mi han en dan te raw raw chu mi i va han hlau lo teh lul em? Zahna chang lah i hre der lo leh nghal. I duh leh i tlangval pa hnenah chuan va hur bo rawh, a han ti zui a. Lucy chuan thinrim em em mai hian, Ka nu, chuti takin ka chungah hian tawng cheh teh suh. Fate chunga tih atan chuan a lutuk ta. Mi hmangaihna che te tal pawh i nei lo a ni maw? Zah pawh i zak zo zai lawm ni? Danny White-i chu a ṭek chhe nasa ta mai a, I nu ka ni lo ve aw. Chhung leh khat pawh nei zo lo. Nge i nu in a hur bosan zawk che? Kan tualah an lo dah che a, kan chawm len i nih hi. I zik i zak chai lawm ni? I thin te chu i han tirim khanglang leh nghal a, a han ti a. Lucy thinrim lutuk chuan, Nang tluka hur leh pasal leh fate ngaihsak lek lova midang beisei mi hi an awm hrep lovang. Ka nu pawh ka ti tawh ngai lovang che. Tha ber angin i han inngai leh nghal a, i zak zawk hle lo maw? Nancy la phiar mawlh mawlh lai chu a tho phat mai a, Lucy, zawngchhia, chutin ka nu tawngkhum suh. Tu falu lawk nge i nih? Mi chuang chhungte pawh nei zo lo. Lucy chuan, Nancy, lo ngawi chip cham rawh. Ka ti duh dah e, ka hmu si te te min ti maw? Ngawi tak rawh, inchhir hun i la nei ang. Danny White-i chuan, Eng inchhir maw? I va han tawng huai ve. Chhuak rang rawh, tih pah chuan a hmaiah a va beng thuai mai a. Lucy lah chuan hlau mawp lo hian a biang lehlam chu ben rem em em mai hian a lo dawh leh zat mai a. Danny White-i chuan theihtawp tak meuh hian a han beng leh nghal a. Lucy chuan, Pi Danny, i duh tawk mai em ni? Mahni pasal te pawh zah lo tu leh mahni fanu te lainat thlawt lova tlansan tu thil tih ah chuan. Danny White-i thinrim lutuk chuan a dinhmun chiah a sawi lang bawk nen Lucy chu a va kek ta bawrh bawrh mai a. Lucy chuan a bag chu a thla va, chhuatah chuan bag chhunga a thil dah te chu a tla chhuak ta nuaih mai a. Chung thil tla darah chuan thlalak chi hrang hrang hi a tla tel a. Lucy in chhar a tum lai tak chuan, Khawi maw i tlangval pa, a tel lova i awm theih hauh lohna chu tih pahin a pawh thlak sak a. A han en chuan thawk leh khatah a hmel chu a lo danglamin a hmel chu a dang var lap mai a. Kut khur der der chung chuan a hriat theih chang chang hian Albert a han ti sap a. Lucy chuan dim duh miah lo hian, Ni e, ka nu leh pa thlalak a nih kha. Mahse, ka nu kha chu ka thinlung atang hian a thi tawh a. Ka nu tak tak chu Susan-i a ni. Mahse, ka pa a phatsan a, kei hi min tlan bosan a, lung inah ka pa a tan tir bawk. Danny White-i chuan vir muai muaiin a inhria a, chhuatah chuan a tlu ta thlawrh mai a. Nancy chu a tho vat a, a nu chu a va kuah thuai a. Lucy chu haw em em mai hian a melh ram ram mai a. Lucy chuan ngaihsak map lo hian a pindanah a luhsan a, a thawmhnaw zawng zawng a tel sawk sawk a, a inkhalh chhuak ta a. Nancy te pawh chu chhiahhlawh ho tanpuina in a nu chu pindanah an luhpui tawh a, ngaihsak zui miah lovin a chhuahsan ta a ni. Rorel tupa hnathawk haw chuan hlim tak maiin an in chu a rawn pan a, inchhung lam pan chuan faifuk chungin a tlan lut a. Chhuata thlalak lo tla niai a hmuh chuan a ding chawt mai a, a han en chian chuan thlalaka nula thla chu tuna a nupui ngei hi a ni tih a hre nghal mai a. Thlalak dang a han en leh chuan an nupa a an fanu pawm chunga an lak chu a han hmu leh a. Mipa lah chu kum tam liam ta a, tualthah thubuai avanga lung ina an khung Albert-a ngei mai kha a ni tih a hre nghal bawk a. A rilru chuan, Chheiraw, nula emaw tia ka neih hi mi nupui pasal nei lai a ni reng mai a, kum 18 chuang kan inneih chhung khan hetiang thil reng reng a lang ngai si lo, a va mak ngai dawn em tia ngaihtha lo leh rilru nuam lo em em maiin a lut ta zel a. Thil inphum ru hnawk tak mai Dik lo a awm tih hriain amah pawh a awm a nuam lovin a ngaih reng a tha thei tawh lo. Chutiang chung chuan an pindan kawngkhar chu a han hawng ta a ni. Khumah chuan a nupui Danny White-i chu hmai dang lap mai, han en mai chuan a thi emaw tih mai tur hian a lo mu a. A fanu Nancy leh an chhiahhlawh te chuan tuiin an lo dep a, an buai hle bawk a. Nancy-in a pa hmel a hmuh ve leh chuan mittui tla par chung hian thil awmzia chu a lo hrilh vat a. Mahse, a pa chuan hrehawm pawhin a lang lo. Khuma mu a nupui chu a en tlawk tlawk mai a. A mitthla ah chuan kawngkama nula che sual chhan ngaia lo awm a hmuh dan leh a phurh hawh dan te ni tam pawh ni lova a nupui atana a neih mai dan te chu a han hmu leh a. Rinhlelhna nei hauh lova a lo pawm tak mai dan te a han chhut chuan tuna a nupui hriat lawk pawh awm lova a han dam lo thut mai leh thlalak la tla nuaih mai leh chung thlalak te chu tuna a nupui leh Albert-a lung intang thla te an niin nausen an pawm lah chu a sam a buang e tih lovah chuan an fanu anga an enkawl Nausen thu thei a nih laia an enkawl nen chuan danglamna awmin a hre ta lo. A ngaihtuahna chuan thil awm thei awm leh ni thei awm zawng zawng te chu a fanu thusawi mawlh mawlh lai chuan a lo ngaihtuah chhuak vek a. A fanu leh a nupui bawihsawm ngai pawh ngaihsak miah lovin a inher thut a, pawnah a chhuak a, a car in a tlan liam leh ta nghal a. Lung invengtu in roreltupa meuh lo kal ta chu thil pawimawh tak leh tul tawp a ni ang tih a ring a. Roreltupa in chahbi te a han dil chuan rang deuh mai hian a han pe a. Tang vengtu hnenah chuan, Tah hian min lo nghak ang che, tiin lung inchhungah chuan a lut ta a. Khum nuam lo tak chunga kawmawl pakhat chungah chuan Albert-a chu a lo mu zal a. A hma lawka a fanu in a lo tlawh tawh avangin tun hmaa kun reng thin kha lawmna thar a lo nei a. A hmawihmul a ziah duh ngai loh te chu fai em em maiin a lo ziat a, a kawr fai ber nen a lo inthuam bawk a. A lam pana mi lo kal thawm a han hriat chuan rilrua engthawlna tak nei chungin a tho thuai a, mahse mi lo kal a han hmuh chuan a rin loh leh a ngaihtuah chhin ngai hauh loh mai hmel a han hmu ta tlat mai a. A hmelah chuan mak tihna leh hriatthiam lohna hmel a lo lang a. A bul a lo thlen chuan hawihhawm tak leh tawng harsa ti hmel tak hian roreltupa chuan, Pu Albert, i hrisel em? I that zel ka duhsak a che. Ti teh, ding reng lovin i thu ang khai, tiin Albert-a khumah chuan an thu dun ta a. Albert-a chuan roreltupa hmel chu a lo chik ru em em mai a, ani meuh lo kal ta chu thil eng emaw tak a awm a nih a ring sa mai a. Harsa ti tak maia roreltupa han tawng chhuak thin te chu mak a lo ti ru hle a ni. Roreltupa chuan, Pu Albert, thil tam tak hriatthiam loh zawh duh che ka nei a, i tan chuan chhan pawh a har mai thei. Mahse, thu dik tak min hrilh ka duh a. Chuvangin, keimah ngei i hnenah ka lo kal a nih hi. I chungah thil dik lo tih kan lo nei a nih pawhin i mi ngaihdam pawh kan ngai hle dawn a ni. Albert-a chuan roreltupa meuhin ngaihdam lam thu a han sawi hial mai chu mak a lo ti hle mai a. Pu Albert, i tun hma chanchin chu ka hre chiang viauin ka hria a, lung ina i tan chhan pawh dan kher mai tak zawm ngei tur kan neih avangin leh i thil tih sual khan thiam a chantir theih si loh che avangin tun thleng hian i thubuai pawh sawi lovin hun i hmang hun i lo hmang ta a. Khawngaih takin i tual thah chhan leh thil kal dan dik tak a theih chuan tun hun thlenga thil awm dan min hrilh turin ka ngen che a ni. Tin, chung thil te i sawi hmain heng thlalak te hi ngun takin en hmasa la, thil i sawi dawnin kei hi min hlauthawng miah lo tur leh insumna nei hauh lova sawi turin ka ngen che a ni, a han ti a. Albert-a'n thlalak pahnih a han en chuan a changin thinrimna te, khawhar rukna te, lungchhiatna te chuan a hmel a rawn thlak kual chhen a. Roreltupa chuan Albert-a chu ngun takin a lo en ran bawk a. Albert-a chu a lo hawi chhuak a. Ka pu, thu dik chauh sawi tura min duh avangin i mi ngenna avangin ka han sawi ange. Ka sawi sual te a awm anih chuan min ngaidam dawn nia, tiin. Lana nena an inkawm dan te, honeymoon hmanga an kal ho dan te, happy home-a an awm dan atanga nupa karah leh a thianpa Lana chunga harsatna a lo thlen dan te, a hmuh lai ngeia an fanu Lucy thu thei chauh kalsan leh a dam loh laia Lana nena an lo inkawm dan te hmu a, a thinrim lutuk insum zo lovin engmah ngaihtuah hman lova kut a thlak dan Kut a thlak tak mai dan te, a nupui Susani a nam thuk dan leh a fa a kalsan a, Police hnena a in report dan te, enkawl tu dang an awm lo avanga a fanu Lucy chu a sam rawng ti danglam a, a chhiahhlawh in rorel tupa hnena a dah dan thleng chuan kimchang takin a han hrilh ta dap dap mai a. Albert-a'n thil awm dan dik tak a han sawi chuan roreltupa chu zahna te, inthiam lohna te, mak tihna te chu a hmelah chuan a rawn lang zut zut a. A rin rilruk ang tak maia thil a lo awm chu a lawm ru zawk hle a. A nupui anga a lo neih tawh chuan dawt hlir hrilhin a hnenah a lo intulut a ni tih a han hriat chuan a thinrim ru hle a. Mahse, an inneih chhung zawngin A tana a rinawmzia leh a inpek zawhzia a han thlir kir chuan mak a ti a, a rilru chuan a chhut thui hle mai a. Roreltupa chuan hmela hlimna reng reng nei lo leh ngui tak mai hian Albert-a banah chuan a han vuan a, I chunga thil tihsual ka neih zawng zawngah i mi ngaihdam ka ngai a ni. Thil han sawi tam vak chu nuam a ti lo va, Albert-a banah a vuan a. Ngawi rengin pawn thleng mai chuan an kal chhuak a, tang vengtu hnena chahbi a pek fel hnu chuan car ah chuan lut turin a hrilh a, chak deuh maiin car chu a khalh chhuak ta a. Albert-a chu ngawi rengin a thu a, rorel tupa hmel a han en lahin biak chak awm loh tak mai niin a hria a, thinrim hmel chu a ni hauh lo va, ṭah chhuak tak hmel puin a hria a ni. Amaherawh chu an kalna kawng a han en chian chuan mak a ti em em mai a, khawi dang pan lovin ama in awmna lamah an tlan a ni tih a hria a, mahse engmah a zawt duh chuang lo va, zawt mahse a chhan duh pawh a ring chuang lo va. Rei vak lovah chuan tlang chung zawl lamah chuan an tlan chho leh ta a, electric engina Happy Home tih inziak mawi taka a lo en setna kawt zawlah chuan an ding dat a. Roreltupa chuan, Pu Albert, khaile, chhuk rawh le, a han tih takah chuan ani chu a chhuk ta a. Inchhung lam atang chuan Rota leh nula pian nalh leh hmeltha tak mai Lucy chu an lo chhuak ve chiah a. Roreltupa chuan a car chu dah rem tur ni awm tak mai hian a han her kual a, mahse sawi hman hauh loh mai hian a tlan liam ta daih mai a. Albert-a chuan hrilhhai hmel tak leh a ngaihna hre lo em em maiin car tlan liam ta chu a thlir a. Mahse, a fanu in a nghawnga a rawn kuah tak avangin hlim takin a fanu chu a lo pawm a, inchhungah chuan a luhpui ta a ni. Albert-a chu thiamthu sawi hauh lova roreltupa in a chhuah tawp mai tak ni atang khan ni tam a la ral hman lo. Dakpu hian lehkha uluk tak maia char hi a rawn pe a, chu lehkha a han en chuan Lucy hnena Nancy lehkha rawn thawn hi a lo ni a, hetiang hian thil awmzia a rawn sawi a. A nu in thil awmzia a bul te atanga tanin pasal a nei a, honeymoon an hman dan te, Lana nena a pasal an thlim dan te, a pasal Albert-a'n chetsual a tawh a, damlohna khuma a mut laia Lana nena an lo chetsual dan leh an fanu Lucy thu thei chauh tlangval dang avanga a lo kal chhuahsan dan te, chutiang hmeichhiat mipat thila a pasal laka a lo rinawm loh avanga a pa in a thianpa a thah tak dan chen a, a inpuan dan te, a inchhir zia leh a zah zia, hlimna a thlen loh zia leh a nun a tihchhiat zia chu a nun a tihchhiat zia chu mai bakah thinchhiatna leh nunrawnna in a nun a luah khah tak tlat dan te, Lucy leh Albert-a chunga an ngaihdamna sang ber ngaihdam tlak loh ni mah se a dil thu leh rilru hrehawm taka a thih tak thu te a lo ni a. A tawp nan chuan Nancy chuan a nu thu hrilh dik loh leh ama suahsual ve reng vanga Lucy a lo tih duh dah dan leh a lo hmuhsit thin avanga a inchhir zia leh pawi a tih zia thu te a rawn sawi tel a. Hlim taka an in Happy Home ah chuan an chen a duhsakna thu nen a rawn hrilhna a lo ni a. Albert-a te pafa in chu lehkha an han chhiar chuan an rilru a khawih dun hle a. Ngaihtuah ding taka an lo awm lai chuan Rota chaw ei dar vuak rik chuan an ngaihtuahna rilru chu a rawn la peng ta a. Chaw ei turin inchhung lamah chuan an lut ta a. Tikhan honeymoon chu a lo zo leh ta a, min ngaihthlak sak avangin kan lawm em em a, tin kan channel te min lo subscribe sak a, min lo like sak a, min lo share sak zel turin kan han ngen nghal bawk a che u. Reilo te ah thu ngaihnawm tak nen kan lo let leh thuai ang.